kan seilenna Hai khawpui sum tuala Lungduh dar ang lengin Dam veng lawm lungrual te Kan hlim kan lawm kan nui Vang khawpui tual nuama Lung kan rual ngei e aw Tu dang reng ngai lovin A thenin fam changin Pial lei dai min remsan A then ten vang khaw dang Belin min liam san a Sui lung a leng mang e Kim te a len lai kha Au kir thei chang si lo Lungril a leng vawng vawng. Mi mang lo piang za in Zia lang kan sei lian a Hal lo te a leng in Vang lai hun kan chen a Nui hiau sak hmel hlim a Len rual kim a len lai Kan ngai em asin aw Sawi lai kan bang thei lo. A thenin fam changin Pial lei dai min remsan A then ten vang khaw dang Pelin min liam san a Sui lung a leng mang e Kim te a len lai kha Au kir thei chang si lo. Umm vawiin chu lo kan fang leh dawn a chalrang thlawh lai a ni inkhawm hming in sawi thin lo a tikhan lo ti thin a chalrang thlawh lai a ni kan fan tur hi lo kan fang leh thuk thuk a hnuh hram thlawh vang lai thleng chho tan a kar hmasa kha khua chhe tluan thak a. Chuvang chuanin Ruhrami kan tul chho tan viau a ni. Tul an tan chho tan a tunah hian. Ema hriat te. An chawfak lai ka van anga. Chawi lai nan hi chu dam rei na nia. Dam rei dawn a niang. Chawfak lai. Um. Chu kan nun lo lamah a bai lo chu eng phal vak lo deuh a chuvang chu bei phei leh dawn a ni tinah hei thingpui sen hang an in leh dawn a tui leh keih keih dawn khawp mai. Helai kan thlang ami hi Pu Laithana te Pu Laithanpuia te lo kha a nia. Tui um kan pek vel chu ka rawn tih dan tawh kha. Thlang leh mi khu Pu Hmingpuia nia he khu a ni pawh. Chaw fak kha nge ni no dam va va mai a. Ruah rawn sur a hei. Ka khu ta ral a lang det det ho khu kan sawh thing kan ho kha. Mahni a lang meuh lo nih khu. Umm thingpui pawt na tur thingpui pawt nan lo hmang ve ula aw hla lampang ah khan bei phei leng e rawn chawl viau tawh lo mai ang thingpui kan in tawh kha mawle lawm awm e umm khi lai khi Pu Lalringliana te lo Pu Lalringliana thla mai khi khi Pu Lalringliana thla mai khi khi sawm te an nupa in nge ni aw thlawp khauh khauh mai a kan han dak chho ve zuai dawn a ni zuai a na hnuh hram thlawh vang lai kan tih tawh kha an fang thuak thuak a hei buh hi tlangpuiin a la lian lutuk lo a khup chen ai sang deuh te an nia hlawm a na kumin chu kan khua hi buh Kan tuh to tha lo khawp mai a, kan tuh nawn tlangpui a, chuvang chuan buh pawh la teh deuh hlek a ni hlawm a na. Hi lam Pu Ringa te thlamah khianin ka Pu Ringa te thlam lam khi kan tlawh chho ve zawk dawn a ni. Umm khu khu mahriat te lo kha a nia tihian he lamah hian ka han bei chho va hei an sawhthing hmun vel a ni heng lai vel hi chuan hei ka pu ringa te ka pu ringa te lo lamah hianin an han dak chho zuai ang a chawfak a la hun ah hun chiah lo han ti dawn a aw hun tan chho vel a baichhuan lai vel te nia then chuan chawn fak tawh bawk a tih vel kha a ni. Mai ang te suitang han buh hi chu a la hmuh nawm viau lem lo a chhan chu an thuh kan tuh khawt lai deuh hlek a hei han thur lo zam suau mai a thlam lamah kan dak zawk dawn a ni he zam zo pawh hei par mawi leh dawn a ni aw kinah chuan. Zamzo te hei heng hi sap pangpar an tih kha a ni heng hi chitin niin ka hria hriat sual loh chuan umm sap pangpar pawh hi lo par va va tawh mai a khuhkhum te khu. Enge inriak nge? Bek bekang tih vel te a ni maw hang lai vel chu thlam chhung lamah hian dah lut ang hei nge bai chhuang nge nge tui hmel khawp mai a hei bai pawh a an ei ve ringawt dawn a man chu aw e khai hei changkha pawh a lo tam tawh e nge in pahnih in riak nge an pathum in a pathum maw riak chu umm eh hei a tui lam in harsa em harsa lo e ruah tui kan dawh a umm chiang Mise te tam em zan lamah. Tam lo e, a nuam ang reng khawp mai. A tih theih viau e. Hei pathum an riak a, mutna tur hi an siam hran lo tlat mai a, rian hisap vak lo nge a ni kumin hi an ni. An riak leh tho se hei a hotu nu hovin an riak leh a. A eng ber nge thlawh hnuh hram? Umm hnuh hram. Saw saw lai vel saw in phun nge? Aw la phun ve chauh a ni. Kumin chu buh to a tha viau lo a chuvang chuanin an tuh nawn deuh bawk a. Hema venin riahpui nia kha in thlo sawt ang. A chak tha thur thur a nia. Sawt lutuk. Umm. Eng nge kur te Eng nge ma ven? Lawkin zan lama hre awm em? Mut a tui maw? Zan ah exer lak thei lo a ma ven hi awm bawk si. Umm. Ma ven hi a mutui thin ang ka ring. A mutui a muttui chuanin thil dang chu ziang. Chawfak lai ka nang thei riau mai hei in a han len a umm ka va eipui dawn alawm chawi lai nan hi dam reina an ti thin a chuvang chuanin Hei kan dam rei dawn a nia chawi lai kan ang phei zauh zauh mai a tawn a. Hei ramriak eng lo na a ven thingpui pawt na tur umm eh. A lawm thusawi vak pawh a ngai lo. Kan lawm. Umm. Kan lawm em em a. Lawm lutuk. Nge nge buh tel. Heng lai vel hi kan lo ve kha a nia kan buh hmun lam buh hmun lampang a ni lam hi. Lo lampang pawh a lo hmuhnawm viau tawh mai a hei buh te pawh a lo tha ve viau tawh a ni a khat seng sawng a lo tha ve viau tawh mai la vel kan buh vel a nia hei baibing te pawh bing e te pawh a lo awm ve tan tawh a ni chuan saw kan piah saw Pu Gospel chanchin mawi sawhthing hmun kha a nia chuan kan ral ami saw. Pu Taihranga Pu Taihranga lo vel bawr kha ania saw saw kan va kal zuai dawn a ni saw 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 thlam thlang sawn bunga kan va kal zuai ang a an ni saw bun nei tha tawh sawn an bung pawh an pil lek lek tawh a nih saw sawn velah sawn kan va kal zuai zuai dawn a ni. Umm helai hi ka pu chhunga a lo bung a enge hmuh hram maw eh bu pawh nalh riau mai a lai chho chu a a to tlem seng sawng a umm aw umm eh a tih zia chu. Lo thar teuh la. Umm. Aw. Umm. Aw. Umm. Enge Nupui ngaihtuahin a har em? A then lai chuan har e, amah chu pumpui chu ni chuang lo va. A na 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 chu nupui ah chuan a har deuh. Aw. A pumpui erawh chuan a ni chuang lo va. Aw. Then lai lai hian a har. A nih chu. Eng bu nge khah? Teikhang. Teikhang maw? E bu ban hlang a ni maw kha tak a na? Nia. Bu ban hlang. Umm teikhang. E khai. Bu ban lam chu dam a awm chuanin zu va ten za ngaih chuanin Pathian za laih thar teuh tur e ngai ang. Nia, hei beisei pawh sang sang sawt alawm. Aw. A ti kha chuan ka beidawng khawp mai a. Umm. E khai a, engmah ka chan dawn lo a ka ti a. Umm. Tunah chuan hei hma a rawn sawn chho a, duh hmel te pawh a rawn a sawn dawn a rawn awm ta. Chu chhan pawh lo thlang kawng a hawlh deuh hrim tawh mai a, a tha lai deuh phei chuan ka lawm ve khawp mai. A tih zia hle mai. Umm hei hian lai vel chu buh pawh lo nalh ta hle mai tun zet chu buh to hi tawk seng sawng buh bi kha thler thlawrh kha ania buh pawh an nei tha khawp dawn mai. Tun atanga hmuhnawm chho tan tawh a ni. Thlang lamah hian kan dak zawk ang a. E hotunu hotunu lo awm tlat mai a. Enge inriak nge? Hmuh hram bawk maw nang ni pawh? Khawnge in pa khawnge lai nge bun a? Chuan fak tawh em? Khi la khian ni maw? Buhna thun lai ni tlat mai a, a na hmai mahse zir zawk alawm. Tlai deuh a han na ai chuanin a zia leh mai ang. Buh pawhin nei tha dawn a hei. Khu leh hu pataia te kha a nia lo lamah huan an chhuk thla chin dawn a ni mi panga bawr an riak niin kan hria an zuk lut thla lawk dawn a ni amah patai hi riak em aw umm pataia a riah chuanin an zuk be zuai dawn a ni. Hei pu hu te hi tawng hmangah hmel khawp mai a hei a zam thluah mai a hei hun tinah hian saw fanghma hei helai te pawh hi lo ra fanghma rah umm tui tawk chiah tih ang hi maw fanghma zam dul mai a ni a tam tak tak deuh chinah chuanin nawh tham viau tur a ingai ang umm he lai te hi dawnfawh a lo thal hut mai a heng hi chu a lawh theih har tawh lo tawp ang hei khu lai pawh khu rah hei helai pawh hi pu hu te hi thlai a mir hmel riau hei. E hei helai mi phei chu lian lutuk tawh hei hei phei chu lawh theih tawh a eng tuih tawh mai a khang pawh hu a ro tawhin ka hria dawnfawh e lai kung zawngah pawh pathum ngawt a rah saw saw lai mi saw nia saw lai saw a ni bawk a lai kungah pawh pathum ngawt a rah mai. Fanghma pawh tam e a zam chho chuan mai ni. Heng lai vel hi Pattaya buh kha a ni a tha tawh em em mai a hei kalpawn hetah lai kawng aiin an sang tawh min hawlh suau thei tawh a ni. Bu nei tha khawp mai thlam lam kan pan phei anga. amah a awm turah kan ngai a thlam thlangah sawn an bung dal dal bawk a amah tak hi bung ang em ka hre lo va thlam lam kan pan phei dawn a ni eee tha lutuk te hei buh pawh phui chuat tawh mai lo mawle helai vel chu. Lungrual ten chuan ka nuam e, sawmfang hmun nuam tih pawh kha a hun leh tan tawh a ni. Thal fawh vang tur ni nem duai hnuai an maw. Lungrual ten en lo enge kha mawn le. Hlim ten hril dun ila lungrual thu di zawng Matiang sawna len dun ka nuam kan sawm fang hmun mawi a tih kha ka khang te ka sak a chak awm tan tawh a ni hei umm helai hi umm Pattaya lo awm a hlauh mai a a ni lo la bung lo a e khai ram in riak maw nia an riak ve chu ni hi um kan tul lutuk a nuhram nuhram min thaw hi nuhram aw enge in tan deuh tan chauh a ni aw an bei ve nimin piah khan kan riak lut a chu zawng chu in bu hi phul bu aw phul bu kan tu a marawh chu tu lai khan kan nau rual deuh a hei to khawp mai chhuat hneh leh mang si lo va a buai thlak khawp mai. Umm hei patai te hi phul buh an lo tu a tin engzat nge in tu ang? Tin thum kan tu ve tep mai. E nih chu. Buh ban Tlem nen chuan ṭin thum kan phum ve. Umm. In buh te hi tha nasa mai a na ve vak lo nge? Hei a ziaawm viau chuan ka hria khi hi chu. Aw. Mara chu eng emaw lai lai ah hi chuan a han bul nghet lo. Umm. An phawng leh hlul ang chi te chu awm ve tho mai. Aw aw. A zung rah kan tih ang chi te maw? Umm. Pangang khawr kan tih, a hnah khawr kan tih ang hi chu a awm lutuk lo chuan ka hria tunah rih chuan. Aw, a nih chu. In van nei hle mai. Hmun dangah hi chuanin buhna hi an lo sawi tam khawp a, kan kal pawh hianin an na nasa khawp mai a hei, buh pawh hmuhnawm loh riau te an lo ti a. Nangni chuan in buh tha khawp mai a, e, tin thum min tuh bawk a, lo thar teuh turin duhsakna kan hlan cheu a ni. Kan lawm e. Thlang lama kan dah lut lawk ang a chuanin umm thlam nei nuam khawp mai e khai thlam ah hei carpet a phah thlap mai nih hi ni chu. E khai buh pawh an nei tha e. An bung pil tawh a nih khu. Umm hnung zang a lang tawk tawk tiang chauh a ni tawh a, a pui tawh lutuk khi a chhem kal suau suau tawh mai a ni. Umm he thingpui thingpui kan in leh dawn hei thingpui sen hang in leh dawn a buh hi a patai hi buh nei tha tak a nia kuminah chuan a nei tha ber a zing ami a nih kan ring a. Thu tha tawh em em mai han kal ila lai hawlh suau tawh mai a ni a bung te pawh khu a bung atang khuan in an lang chiang thei thei lo. A bulah hei. Chheng kal suau suau. Mate hei. Bui. Run bye bye ro. Ai tlat mai. Oh. Ừ, ho tu nu ber na rawn bye bye kha. Nu lai na bye bye duh lo a. E nih chu Tho thawn lamah khuanin kan zu kal zuai ang. Kan naute chu haw ta daih man le. Bawihte! Amah chuan a rawn phei. Umm hei hi a thingpui an pawt nan. E khaya va lawmawm fe. Zan thingpui. Pui zel hei ka lo ti ve ang che. E khaya. Lawm hle mai. Zan thingpui an pawt ve nan. Nge nge. Umm hei kan sawi tawh thin ang khanin patai hi bu nei tha khawp mai a hei ti hian heti hian henglai bawr hi ni vek a buh pawh tlan suau suau tawh mai an ni hi buh tuh to tha deuh hlek an nia buh tuh hi a to tha lo tlangpui a khawpin chu. Ih helai per hi ni phei vek bawk a tin thum vel an tu a tin thum hmunah hian a that that pangai chuan tin zali atanga sangha bawr te a thar thei a ni buh hi hlawk kum chuan eng kha a ni ah chuan hei he lam hi. Bun nei tha khawp mai a. An pan thla zuai thin a. Kar kal pawn lai hawlh sung sung tawh mai. U tha lutuk tawh. Umm. Heti a nula chu lang duh lo mi? Lak kan deuh ngai ni maw? Umm in bung pil mai dawn lawm hei. Tung zang a lang feih feih chauh alawm. Umm. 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 Enge a har em? Thar lo thar chu a a to lutuk kan suat kan buh suat te mi suat lo deuh a chuan a turu thin a. Dam te awm chuan in thar hnem dawn e. I pa ber pawh hotu pa ber pawh phur riau a bu tha bawk a nih hi helai vel phei chu zam dul mai. Saw lai pawh saw lawm rual hlo tho an lo awm a mahse hmunah chuan kal chilh kher tawh lo mai ang saw lam saw chu a pen hleh ve deuh hlek a buai thlak thin han kal zel hi buai thlak thin a u tlan lawm a te u lal tlan lawm a te lo a ni saw lai saw. Umm heng lai vel hi Pu Van Rimawia te lo vel bawr kha a ni a tihian an chhuk thlang a Pu Lura te lo vel Diki te lo vel buh tuh that kha eng nge an tawh chuan zuk en zuai dawn a ni an ni kha Diki te kha ram an riak ning kan hria a an lut thla leh dawn a ni. Umm helai hi nula BD te thlam kha a nia buh kha an tuh kha to miah lo an tuh hmasak kha an tuh nawn leh a hei tunah chuan an tuh nawn na pawh hi fit khat tih vel bawr an lo ni tawh hlawm a ngal zem thuak kha chu an lo ni leh tawh a ni. Thlamah hian an awm hmel lo tlat mai an dak zuai ang a thlam an awm lo tlat mai a an bunna lam kan zawng a kan zuk dak zuai dawn a ni he lampangah hian an bung a ni ang ka ring. Nge zawn hmun va har ve. Vawiin chu sawt dawn hle mai a. Umm. Helai vel hi buhpui nge? BD i riak an lawm i? Tun eng nge an riah? Umm khawngaih Vanram hi chu. E khaih a. Vanram in a lo hawn san tlat mai a. Engtin nge aniang zan inah chuti chu? E hlau lo maw? Amah in a riak dawn nih chu BD chu e khaih a. Hma thla kha a riak lo mi? E amah tho in a mi? E khaih mahni chaw a riai chuanin Khawimaw lam lama riah mai kha chiang a zawk a, a khawhar thlak dawn a mahni riah ringawt te chu. Engtin nge Vanram hi chu hawn a? Chaw fak lo in vawiinah maw? Eee. Umm Vanram chu che pui hle mai a. Umm Didi le hei le ram riak Ka van lawm keimah chuan ka awm tho a ka bar mai mai ang oh eh ei nghal ringawt dawn mawn le ka lawm lutuk oh tui deuh in lo in amaw lo ei amaw rawh aw ka ei in dawn umm le hei BD te hi kan sawi tak ang khanin. An buh tuh hmasak kha a to lo lutuk a, mahse buh chi dang daih lawm in tuh leh kha. Umm, a ziai tih em? Zia e, mahse nga tia a ngai ang kha in tuh loh na chhan. Aw, tuna kan tuh hi a thar rang an tin ka hria. E, a thar rang kha in tuh nawn leh zawk. Aw, E. a dang nena thar rual deuh tur ang khan a niang. Enge chu chu eng buh nge? Mawi tawia chu. Mawi tawia. A hmasa in tuh kha. San bunin ka hria. San buh. San buh leh mawi tawi chu in ang reng an lo ami? A in ang lo mi? In ang lo niang. Eh anih chu. Tuna kan tu hi a thar rang an ti. Umm. Anih leh vawiin hi hnuh hram ni engzat na nge? Ni thum na. Ni thum. Chung karah chuan zo pha lo deuh dawn ni maw? Zo dawn maw? Chung kar la zo pha dawn lo tlat mai a. Tha sut tur te ka la nei sia. A har lutuk. Hlo har zawng zawng kha a kim vek kan hlo ah hian. Umm hlo maw? Umm. Buh khan mahse hnuh kha hnuh hram a nia a leh pekah chuan buin a dip ve tawng chu. Nia. A bi ah hian lei tha pe ta ula enge a nang? A ngai chu chu. Umm a bi ah hian DAP amaw urea amaw kha han phul chhuak vek ta ula a zia kan ring deuh hlek a. Hei tlangval chak i lawm tihna a ni maw? Umm. An fel a nia hei. Umm. Zingkarah te min rawn bunpui maw le? E a nih chu. A an fel. Nangman i phu ve hrim hrim an lo maw? Umm chu ang bang pawn la. A ni ang ka ring tlat. Thangzara pawh a ni tho ni minah pawh zingkarah te min rawn thlawhpui a maw? Umm. Hei. Thangzara pawh chu. Langin ka lawm chiah ka inthla hrung tawp tunah pawh. Umm. Ka inthla hrun awm loh. I va lawm khanin an phu lo zawk mah lawm Thangzara te ho te chuan. Tiraw. Tiraw ma tha aw. Thangzara te ho te chuanin aw i lawm khan chak dawn lutuk a chuvang chuanin. Eng pawh ni sela hei BD te nen hianin tam zawk khan an lan zel kan la tum ang a vawiin chu hei an duh a tha vak lo lai duh nawn lai ho khan lo thlo a kut thang vel te chu a tha viau a ni hei he lampang vel hi chu tichuanin kan video te kha min lo thlir sak thin a in zavai chungah khan lawmthu kan han sawi leh a. Like share comment te min lo tih sak ve leng a chuan hype kha pawimawh kha a min lo hmeh sak ve leh bawk ang a min la subscribe lo in awm chuan min lo subscribe ve leh tur khan eh ka han ngen leh cheu a ni bd han bye bye zuai la aw lo khawi chhuak deuh khan umm in zavai chungah lawmthu kan sawi e.